Thirtute chibai kan buk a che u. Tun tum luangchhuak programme ah chuanin nula chhuanawm tak tak te hun puma Pathian tana rawngbâwl tura inpe te nena hun rawn hman kan tum a ni a. Ih tuna ka bula thu hi ka bul chiah a thu hi nula Lalrinpuii Rintei ni a, tin a chhak leh chiah a thu hi nula Lalruatkimi Kimkimi ni a. An ni hi an chhuanawm hle mai a, an rawngbâwl dan chanchin te, khawi hmunah nge rawng an bâwl tih te leh khawi hnuaiah nge rawng an bâwl tih te kha kan rawn zawt dawn a ni. A hmasa in chibai ule. Chibai ule. A kan zawh hmasak ber duh cheu chu in chhungkaw chanchin, in pian leh murna te, khawi vengah nge in chen tih te, tuna in hnathawhna hmun te, khawi hnuaiah nge hna in thawh tih te kha, rawng in bawl tih te kha i min han hrilh hmasa ule tira. Umm kan sawi hmasa a. Aw ka hming chu Lalrinpuii a ni a, tunah hianin Champhaiah Champhaia ka cheng a, chuan kan cheng a, chuanin New Champhai Kohhran atanga kal chhuak ka ni a, chuan khutah Varanasi ah khuan Maheshpur khuta kan headquarters hmunah tunah hian ka awm mek a, chuan Evangelist teacher hna ka thawk mek bawk a ni. Kimkimi. Ka hming chu Lalruatkimi ni a, Kimkimi tiin min ko a, kei hi Nursery veng apiang leh Seilian ka ni a, tichuan chhungkua member hi pasarih kan ni a, Ka nu leh pa, ka pi, ka unaute pathum nen kan khawsa mek a. Tichuan, tunah hian Varanasi Mission Charitable Trust hnuaiah Evangelist leh Medical lam rawngbawlna ka thawk, hna ka thawk mek a ni. Umm, a lawmawm hle mai. I kan han inzawt chho ṭan nghal mawp mawp mai anga engtin nge i Naupan lai atanga rawng han bawl duh nge Pathianin a hei naupan lai atanga missionary han nih tum sa hrim hrim te pawh in lo ni thei a tin chutiang ni lo a i enge Pathian han ngaihsak em em hran pa pawh ni chuang lo a tun hnua Pathian tana rawng bawl tura han in pe nge in nih tih kha min han hrilh leh ula Rintei changin min han chhang leh mai ula. Aw kan naupan lai atang aw kei chu hei school ah te pawh teacher ten kan tum te khatiang min zawh thin pawh khanin missionary tih hian ka chhang ve thin a, amaherawh chu hei khang hun lai kha chuan kan la naupang ta ih han tumna tak tak kha ka nei hran lo a ni, amaherawh chu class ten kan nih a kan exam zawh hian ka pu hi enge ih awm hmuna chaw pek tawp ngai khatiang ang chi kha ni ni chu chutah chuanin. Chumi ka pu ka han awmpui ve tum chuan ka nutei leh ka pate hian an enkawl thin a, khatia school kan chawlh takah khanin ih ka pa ten han awmpui a, han pui ve tur khan min ti nih chu. Chuan chutah chuanin ka pu awm pah khanin lehkhabu ka chhiar nasa em em a, chuta ka lehkhabu chhiarah chuanin ka thisen hi luan ral tir rawh tih J Lal J Lalthangkimi Thlengkimi aw Durtlang a mi khi ni nghe nghe a, chumi ina a ziah chu ka chhiar fuh a, ih chuta tang chuanin keimah hian tumna nghet a awm missionary nih chu aw naupan lai atanga tum chu ka nia mahse khang lai khan nghet taka tumna ka nei lo a, mahse class ten ka ni a chumi lehkhabu ka chhiar atang chuan tumna nghet taka awm lehzual a nih chu chuan. Kum engzat nge tuna i thawh tawh? Tunah hianin kum sawm ka thawk tling ve tawh aw. A ropui. A lawmawm hle mai. Tichuan Kimkimi min han chhang ve leh nghal la. Kei chu naupan tet atanga missionary hnathawh tum hi ka ni hran lo va. Mahsela pawl ruk ka zir lai khan ka thiante nen kan titi ho a, kan pian kan pianna hmun te sawiin tikhan kan han titi ve a. Chumi ah chuanin kei pawhin ka sawi ve a. Ih ka pian hlim khan eh ka hnuk a chat lek lek a, chumi ah chuan ka nu leh pa tawngtaina avanga dam chhuak ka nih thu te ka thiante kan hrilh chuan ka thiante chuan ih i len hunah chuan nang chu Pathian rawngbawltu i ni ang a tiin tiin min lo chhang a tichuan Khami atang khan ka rilru ah hian a thi thei lo reng reng a, eng emaw tak hi chu rawngbâwl hna hi thawk ve dawn nia inhriatna hi keimah a awm tlat a. Chumi piah lamah chuanin ka tawngtaina ka hlan thin a chu ka lo puitlin hunah chuan eng pawh ti ila, eng hna pawh thawk ila Pathian tan a hlawk thei ang ber leh theih tawpin ka thawk ang tih kha eng nge ka tawngtaina leh ka tum ber a ni. Umm a nih chu a lawmawm hle mai. Tichuanin zirna lam han inzawt ila ih enge pawl engzat thleng nge pawl han ti ila engzat thleng nge ih lehkha inzir tih te tichuanin chumi hnuah chuanin hna enge Lehkha in zir zawh hnuah te pawh hna in han thawk em? Missionary an kal hma in tih te kha min han chhan sak leh ula tira. Rintei changin ni leh mai. Umm keimah bik hi chu zirnaah hian Pathian khawngaihna zarah tluang takin ka zir chho ve a. Roman school atangin bul ka chan chho a. Chuanin 2013 khan Ka graduate ve a mai erawh chu graduate satliah mai kan nia ih chutianga han thiamna em em nei ka ni lo a chuanin 2013 kum kha chhungkua tul vel thilah khan chhungkaw puiin ka awm a dawr nghakin ka pu ka papuia te hi bakery nei an nia chutah chuanin ka pui ve lawp lawp a chuan 2014 lo herh chhuah khanin Synod hnuaiah hian dil ka tum a nih chu missionary. Amaherawh chu hei kum tir atang chu tiang tur chuan ka inbuatsaih a, ih tul leh pawimawh tura ka rin te kha hei ka lo inzir ve a nih chu. Computer te khatiang te kha a tul ang ka ti a, amaherawh chu ih Upa Hranga, Upa Lal Hranga kan tia ih Varanasi khutah Maheshpur tawngtai inpui an an hawn tum khu a ni a, ih chumi tuma a zukal rawn haw leh chuanin Ih a zinna report vel kha rawn pe a nih chu. Chuta tang chuanin keimah hei missionary a kal ka lo tum synod hnuai kal ka lo tum ve na kha min paih thla nasa lutuk a. Ih hemi englo Varanasi mission hnuaiah missionary in lak tur kha mi chungchang te kha a sawi a. Chutah chuanin ih keimah pawh khanin ih synod a tum ta lo khan Varanasi hnuaiah chuan a hma dawn ni ah ka zuk interview dawn ni ah ka zuk thleng thla a, office ho nghah ngai khawp in chhan chu champhai chu kan hriang a lo hla a kawng te lo thui a, khang ah khanin office lampang te pawn dar nga thleng min lo nghak a, chuan tikhan ka va theh lut a, chuan Pathian khawngaihna zar te an lak zingah te kan tel ve hlauh a, tiang kan thawk Chho ve mawp mawp a ni tling lo chung chungin. Umm kim i. Kei hi primary leh primary school leh middle school hi Sainun Sailo Memorial School Bungkawn Aizawl ah ka zir chhuak a, tichuan class nine hi Synod Higher Secondary School ah ka kal a, chuan pawl sawm hi Government Chhiatlang High School ah ka kal a, tichuan higher hi Synod Higher Secondary School ah bawk ka zo leh a, tichuan chumi hnuah General Nursing Midwifery, GNM, hi Apollo School of Nursing Luangmual Aizawl ah ka zo leh bawk a, chumi ka zawh hnu thla atang chiah chuan LRM Hospital Ramhlun ah sawn kum hnih dawn ka thawk a, chumi hnuah chuan chhim lamah Lawngtlai leh Siaha hmunah sawn refugee te enkawlin DWB Doctors Without Borders ah khan kum khat dawn kha ka thawk bawk a, chu zawng chu a ni mai. A nih chu. Enge I Kimkimi kha kan zawh leh nghal duh chu chu hna te pawh in thawk a, i tangkai takin hna in thawk nghal a, i enge missionary a han kal kohna in dawng ti la chu i tum deuh sa te pawh lo ni tho ang a, Paul Ruki zirlai atang te pawn in sawi a, enge hna i thawh lai tak chuan em ni kohna i dawn thar leh han ti la khati lai missionary a i kal lai vel tur boruak kha hriat a chak awm. Hemi mission ina missionary an lak dawn a ni tih ka hriat khan ram pawna thawh tuma hma ka lo lak mek lai a ni a, dilna te pawh ka theh lut vek tawh a tichuan anmahni lam pawhin min rawn be tawh a khami kan buaipui chho mek lai kha a ni a. Tichuan kan tuna kan mission a kan executive secretary ni lai mek Rev Lalthankhuma Hemi hnen atang hian missionary lak a ni dawn tih kan han hria. Khami atang khan ka thinlungah a thi thei lo a, ka rilruah a awm reng a, ka vei reng a, a chhan pawh kha ka hre chuang lo a. Khami ni vang khanin zan pawh mutmu pawh tuah a tha thei loin tikhan tawngtaina nen Pathian kan au a. Tichuan a tawpah dilna thehluh ni a tawp ber a thlen dawn hian ih Pathian min kohna ngei a ni tih hria khanin khami dilna kha kan theh lut a, tichuan Pathianin tunah kawng min hawn sak a, rawngbâwl hna te kan thawk chho ve a ni. Umm, tichuanin i Rintei atangin in pahnihin min han chhang leh ula, Rinteiin min han chhang hmasa se la, in chhungte atangin enge i dodalna te awm em, dodal rupna te kha awm em, enge an an rem ti lo em nge phur takin an kal tir chauh a, an support em em chauh tih kha hriat leh chak awm a. Aw, a hrana dodalna ang tak chu keimah chuan ka tawng lo a, amaherawh chu keipawh hei class 12 te khatiang ka pass chhoh khan hei kal duhna thinlung kha ka nei tawh a nih chu. A chhan chu class ten kan nih atangin hei keimah chakna nasa lutuk kha a awm a, amaherawh chu Ka pa ten class 12 te hi zo la, BA te zo phawt la chuan chumi zawih kal dawn nia an tia. BA ka zawh hlim pawh khanin kal nghal kha ka tum a nih chu. Amaherawh chu chhungkua kan buai em em a, khang vel avang khan 2013 ah pawh khan ka kal thei lo a. Ih kan sawi zau deuh anga ka nupui hi zai tawh zai leh tur hma bak khang hun lai khan a nia. Ih dawr kan nei bawk sia dawr enkawl tu tur kha an awm si lo a. Chuvang chuanin chutianga a hrana do dalna ni loin chhungkaw remchan lohna avang chuan ka duh hun takah chuan ka kal thei lo a. Amaherawh chu Pathian remruat zawk te pawh niang ih ka kal hma te pawh khan chu MA te pawh kha iknu hnuaiah khan zawm ve leh nawk nawk a amaherawh chu hei chhunzawm thei loin ka kalsan Assignment te khatiang thei luh ngai tur ang zawng zawng kha ka thei lut a mahse exam kha kan kal hma tur kan kal hnu deuh lawk a exam tur kan nih vang khan exam hman loin ka kalsan a chung chu ni. Kim Kimi tuna ka zawhna kha min han chhang ve leh thung la tawrh a. Kei pawh chhungte atang hian do danna ka nei em em lo a, min support em em zawk a, min support zia lantir nan a tarlang turin thil pakhat kan sawi ang a. Tun hmain naupang te kan nih lai atangin chhung inkhawm kan hmanna hian ka nu leh ka pa ten missionary kal duhna thinlung te in lo pu a nih chuan kan ui lo cheu a, kan thlawp em em cheu a, keini harsa takin awm mah ila ih Pathian rawngbâwl hna thawh aia hlu hi a awm lo a, chuvang chuanin in kal duh phawt a nih chuanin ih sawi hreh lo ula kan thlawp reng cheu a ni tih tiin min fuih thin a, chumi chumi hria chuan kei pawhin vawiin hun hi ka thleng thei a ni. A lawmawm hle maiin rawngbâwl na te pawh a nung viauin kan ring a, tichuanin kan zawh leh duh cheu chu enge nula te in la ni a, ih tunah pawh ih Rintei bik phei chu kum sawm lai an thawk tawh, kim kim i kha kum engzat ngei thawh tawh kha? Kum khat leh thla hnihna. Kum khat leh thla hnihna. La thawh chhunzawm zel a theih chhung chu in tum kan ring a, kan beisei bawk a. Enge nangmahnia Pathianin i rawng in bawl chhungin Pathianin thil ropui tak tak a tihsak dawn cheu a, a tihsak cheu pawh kan ring a, i khuti laiah i enge Kristian awm ve lohna ah Pathian ringtu in zuk nia i enge rawng in zuk bawl a ni a, in hnathawh dan te pawh i nakinah kan la inzawt zel ang a. Enge hun in zuk thlen thlak tan tirin han ti phawt teh ang, in zuk thlen thlak tan tirin in beisei ang a lo ni em, in beisei lo ang deuh a lo ni em kha kha mi in rilru kha hriat a chak awm in zuk awm dan. Aw ka sawi hmasa leh meng a, aw kei chu chutiangin han rin dan em em kha ka nei hran lo ni chu, amaherawh chu kan zuk thleng thla a khawlai hmunah June ni thumah kan thleng thla 2014 a. Ka rin aiin hei khua kha kan orientation kan neih kan hotu ten min neih pui thlap a kan kal hmain chutah pawh chuanin enge kan a lum tur zia te khatiang ang vel kha chu hre sa vekin kan kal a ni. Amaherawh chu kan zuk thleng thla a ih rin aiin a lo hei beisei aiin a lo lum a ih Mahse khang kha chu a lum ang tih kha chu kan ring sa vek a ni. Amaherawh chu thil hei kan thawhpui thenkhat te pawn an tia kan zuk kal ang a, kan indang ang a, ih enge huan te kan mahniin kan insiam ang a, a nih loh pawn a then chuan ih enge hei a huho ten chaw kan ei khawm ang a tikhan a chhuak tur ten chhuak ang a, khatiang ang tur khan dream an nei thin a. Amaherawh chu kei chu chutiangin dream hran ka nei lo a, hei ka lo. Kan hotuten orientation a an sawi fiah em avang khanin ih ka beisei ang chu thil a ni vek. Chuan amaherawh chu a lum lutuk kha hei zingah kan han tho a enge rawng te kan han bawl ta thlan tla zawih zawih a chaw ei te ngai a khang em em kha chu ka ring lo a amaherawh chu thil dang chu ih enge keimah ah chuan thil thar em em a awm lo ka beisei ang leh Ka lo dream ang chu ni vek. Kim Kim-in nang i beisei aiin a hahthlak em tih te pawh kha min han hrilh ve leh la. Kan thlen thlak zan khan Varanasi-a kan headquarter ni bawk Maheshpur-ah khan kan thleng a. Tichuan inchhung gate chhung kan lut chiah kan hawi vel kha ka thinlung a lo lang hmasa ber chu he rawngbawlna hi Lalpan a hriatpui a ni. Lalpan hma lam han sawm nasa tak em tih kha ka thinlung a lo lang hmasa ber chu a ni a. Tichuan a hnuah pawn lam te kan han hawi chhuak ve a, mandir tam tak kan hmu suau suau a, chumi ah ringtu ni lo te, Pathian lem be tu te kan han hmu a tih tak zet a chibai an buk lai te kan han hmu a. Tin, Ganges lamah te, lui lamah te kan han kal leh a, chutah pawh chuanin ringlo mi tam takin Pathian dik hre lovin tikhan tih tak zeta chibai an buk lai kan han hmuh khan ka thinlung a khawih em em a, buh seng tur tam zia leh Pathian ram lak a tul zia kha ka thinlungah a rawn lang a, tichuan thahnem ngaihna leh chona nasa tak ka thinlungah min pe. Umm ani chu ih enge in rawng in zuk bawl na ah khuti lai hmun ah te ring lo mi te laka tangin han do dal na ang chi te hun harsa te kha in tawk em ring te i. Aw a hran pah chuan tawk lo a tawk lo hei kan thawhpui thenkhat te chuan thingtlang ah a awm ang chi khatiang ang te kha chuan an tawk a amaherawhchu a hran pah tak chuan kan tawk lo hei Pathian khawngaihna zarah nikinah enge kan hma hunah lo thleng dawn chu kan hre lo a, amaherawhchu tun chinah chuan Pathian humhimna kan la chang nasa. Kim kim nang ni harsatna enge maw lian tham deuh te in tawk em? Lian tham em em han sawi tur chu keini lam atang pawn a awm hran lo va, tunah Katisar station a awm ka nia, nikum lamah khanin kan house church pakhat kan neihna hmun in kan inkhawm theihna chumi Chanditara ah chuanin buaina kan han tawk ve deuh a. Khami an veng chhunga va kal kan thiante mipa pahnih an va kal a, chumi ni chuan anmahni an veng chhung hruaitute helai local council kan tih ang khami te khanin an chahbi te laksakin tikhan lo kal tawh lo turin vona thu te khan han chhak chhuak a, kut te pawh thlak an tum hial a, amaherawhchu Lalpan a awmpui a veng him a, kan ringtute mai bakah khami thenawm khawveng te ringtu ni lem lo te pawhin an lo tan thla vang an lo hau a, tikhan chahbi te pawh min lak sak a, tichuan dam takin in in lam a rawn thleng leh thei ta a ni. Umm a lawmawm hle mai. Tichuan enge thil mak i in thinlung han dek zar tu Pathian ina i harsa in tih deuh chang kha chu a awm anga a tam anga, harsa in tih deuh chang pawh Pathian ina enge a tanpui dan cheu thlamuanna ang chi emaw enge thil tam tak kha a awm dawn a khatiangah khanin hun harsa in tawn chang pawh a Pathian ina chumi chumi tum chuan chumi chu ka tawk a ih amah erawh chu han tih ang chi han sawi tur kha in neih chuanin Rintei chang hian min han chhang leh mai ula. Umm tam tak sawi tur a awm anga pakhat chiah kan tarlan duh chu ih kan hei kei chu school a thawk ka ni a khutah ih Maheshpur kan tia khulai hmunah chuan kan office hmunpui ber ah chutah chuan nia school chhe te kan hawng ve a ih hei ah kindergarten kan tih atanga class two thleng chauh hi a ni a ih chutah chuanin ah school naupang ah a chang chuan 30 vel bawr te a chang chuan 40 vel bawr kan nei ve thin a a chhan chu a building in min ah zo lo a ni school naupang tam kha chu ah tin ah chu bakah kawng laiah sorkar school te a lo awm a ih chutah chuan kan school naupang pakhat ka rilru hneh em em chu ih Pritam Kumar a kan tia ih hei school ah chuanin an ring lo a tam zawk hun ni ta a ni school naupangah chuan ih chutah chuanin ih hei school a ih Bible chang kan zirtir ang chi hei Efesi bungruk ang chi ang te ah chang khat atanga chang li tiang ang chi te hei naupang lampang ina atana tha tur ang chi ang kha Bible zirtirtu hei committee ho ten khatiang ang khan kan thlang chhuak a kan devotion apiangin kan zirtir a la zirtir bik kan nei bawk a khang ang chi ang te kha in lampangah an nu leh pa te hriatah ten lo sawi ve thin a ni chutah a nu A nu ina Bible chang kan zirtir te khatiang ang a hriat khanin Isua neih duhna thinlung kha nei ve ta a ni. Chuan chutah chuanin ih hei Sacrament apiangin in naupang ho school naupang te Sunday school naupang te khang ang ho a kha ih program kan neih tir ve thin a Bible chang an bai hat te tin recitation te solo lam te ang chi ang te kha Hei biakinah khan Pathian fakna ang tur ang Pathian fakna khatiang ang khan Pathian an fak thin a chungah chuan an nu leh pa te en turin kan sawm thin a ni. Chutah chuanin a nu pawh chu rawn kal ve a, ih khatianga Bible chang sawi atang te khan Isua hi tunge nih ka hre ve duh a ti a. Chuan biakinah chuan a rawn kal a, chung hun lai chuan a pa hi zu in nasa em em a ni. Chuan a tawi zawngin kan sawi ang a, chutah a rawn kal, nikhat a rawn kal chu ih a sacrament kan neih thumin a mittui hi tla zawih zawih a ni, biakin hnung lamah a thu hi. Ka hmu tho a, amaherawh chu enge eng emaw harsatna tak a nei a niang ka tia, amaherawh hei inkhawm kan ban pawh khan a hranpa va ngaihsakna hun kha a awm lo a, hei ih khawlaiah chuan inkhawm kan ban hian hriak thihna hriak thih tawngtai kan nei thin a ni. Chumi zawh a ih biakin atanga ka chhuak chu pawnah hian min lo nghak a, Didi in Isua kha ka duh ve, in Isua kha neih ve ka duh, chuvang chuanin I in Bible hi min lei tir rawh u a tia, engzat man nge tia za kan tia, hei a hmel kan en khan to chu tih hmel ve ni za pawh khan tan chuan a harsa em em a, i an pa mistiri mai a ni ta, i chutah chuanin i Bible chu za chuan hei a a a englo a bag atang hian a bag te reuh te atang te hian za khawr deuh hi rawn la chhuak a, chumi chuan a neih zawng zawng a nih ka ring kha bak kha tam a neih a nei a nih pawn a neih tam ka ring lo. Chuan Bible chu cheng zah chuan a lei a, chuan chhiar tur kha min zawt nghal bawk a ni. Chumi a chhiar tur ka hei Johana chanchin tha Johana ziak atang hianin bul kan ṭan a, chuan chutah chuanin ni khat te te a a chhiar tur kha kan kan ziah sak a, hei bung khat te te chuan inrinni kan zuk visit hian I a awmzia hriat loh lai te lo underline a, zawhna te kha min zawt a hriat thiam loh lai. Chumi chu camping ah rawn lutin hmeichhe camping ah rawn lutin baptisma hial a chang ta. Chuan baptisma chan hnuah chuan hei puja peih em em a ni Pritam a nu chu. Chuan i chutah chuanin i hei baptisma chan hnuah khanin i a ina hei Pathian lem a tih a dah ho zawng zawng a kha kan zu kal leh chuan a lo dah chhuak vek a chuan tunah phei chuanin kum khat a ral leh meuh phei chuanin ih an ina hei kar khat a vawi khat house shares kan tia an ina kan va inkhawm thin ang hi khatiang ang hial kha a lo duh a kan thawhpui ten tunah hianin nilai thawh tan ni piangin inkhawm an neihpui a Pathian fak hla sain Pathian thu a inpawl tawnna te an hriatthiam loh lai khati khan an lo zawt a. Khatiang inhrilhfiahna hun atan te tikhan an chhungkua inringtu an ni tawh a, ih chu chuan ka rilru hneh em em a, hei naupang te hi lehlamah chuanin hei mi thenkhat hnen atanga zawhna ah ka dawn ve chu hei naupang te in enkawl a, Pathian thu ring lo mi an nia khung laiah phei chuan Pathian thu pawn hrethiam dawn a mi, enge sawtna awm ten ti thin ni. Amaherawh chu Pathian thu ah thufing te ah khan kan hmu a, naupang chu a kalna awm kawngah chuan zirtir ula, a upat hun pawhin a thlah lo ang ti ni a. Chuvang chuanin naupang te hi an tet lai, an naupan lai atanga Pathian thu nena kan kaihhruai a, Pathian thu anmahni a kan tuh tlat chuan ih, Thlarau Thianghlim hian hnathawh a chak lutuk a ni. Chuvang chuanin ih naupang te atang pawh hian Pathian chu Pritam-a te chhungkua atang pawh chuan Pritam-a te chhung lo chhungkaw dang tam tak pawh he rawngbawlna naupang rawngbawlna atang hian Pathianin min pe tawh a. Ih chuvang chuanin he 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 hengah hian naupang te hi kan ngaihthah tur a ni lo. Ih kan next generation ih kan hma huna ih keimahni aiawh tur kohhran enkawl tur Ban nghet ni tur chuan naupan lai atanga Pathian thu kan tuh a ngai tlat a, ih hei puitlin hnuah pawh kan intuh thei amaherawh chu naupan lai atanga tuh ngei ngei hi chu ih an zik tluak a ni, an nghet bawk a. Chuvang chuan ih Pathian hianin ih naupang te pawh chhungkua a chhandamna lawng an chuan theihna turin Hmanrua a hmang thei a ni tih kha Pritam-a te chhungkua atang pawh hian a lang chiang em em in ka hria a, a sawi tur tam tak a awm a, chumi chu tawk phawt mai rawh se. Kim kim in ang enge khatiang ang vel boruak kha i tawng ve em? Harsatna tihah khan keimah mimal bik kan sawi phawt ang a, ka sain nikumah khan Khawlum lutuk avang te leh kan tui te thianghlim tawk lo avang khanin natna khan min han tlak buak ve a, zun kawng lam tha lo te leh migraine luna nasa tak khan min han tlak buak a, tichuan rawngbawlna te chawlhsan a lo ngai a. Chumi ka chawlhsan lai chuan tawngtaina hun te chhunah ka lo hmang ve thin a, tum khat ka tawngtai na a ka thinlung a lo lang pakhat chu. Ka hun kal tawhah pawh ka na thin, ka dam lo thin a. Mahse thil dang vang a nia. Tun tuma ka dam lohna hi chu Krista vang a nia. Krista vanga ka tawrh ka tawrh kha ka ngaihtuah khan a tlem ka ti a, ka zak zawk a. Amaherawhchu Lal Thlarau Thianghlimin min pawl a ti khan. Ka natna hmunah chuan lawm tak leh hlim takin Pathian fakin keimahin ka lo chawi mawi ve a. Chu bakah chuan kan sawi leh duh chu naupang coaching class kan ti a ni chin a kan sawi tak ang khan kumin atangin hma kan la chho mek a. Kei hi kum khat awr la awm ka nih vang hian tawng lamah harsatna buaina te la awm deuh a. Naupang duh tawka han zirtir tur pawhin tawng thiamna ten a la tin lo va. Chumi ah chuan Pathian hnathawh keimahni a lo lang thin a chu. Chhiarkawp te kan han zirtir phei chuan hei helaiah pawh kan hriang a, mahni tawng ngei inzirtir pawh hian naupang tam tak chuan an hriatthiam te hi an harsat em em thin a. Chu chuti nih mek lai chuanin kan naupang te tawng thiam lo chung chunga broken tak taka ka tawng te ka hrilhfiah thinna te hi heng te hi Lalpan min lo hriat sak a, mal min sawm sak a, kan naupang ten tikhan mak tak maiin an rawn thiam ve zel a, ih kan lawm ve em em a. Chutih rual chuan kan naupang te hi ring lo mi hi tam zawk an ni a, naupang pawh Pathian khawngaihna zarah kan nei thahnem ve em em a, tikhuan zir thawh leh ni atanga inrin ni thlengin tikhuan kan kalpui ve a, anmahni ah pawh tunah khuan Pathianin hna Pathian hnathawh a ni a ni ka ti lo thei lo a, Sunday ah te pawh rawn inkhawm an chak em em a, inkhawm te min dil thin a, tichuan keini pawhin kan sawm bawk a, tichuan Pathian nitin hianin ih naupang thahnem tak ring lo miin min inkhawm pui ve ziah thin a, tichuan ih Pathian thu te zirtirin Bible chang te kan zirtir a, thu inchhang te tikhan kan zirpui ve thin a ni. Tichuanin tunah khanin in rawn sawi zarah kan hre kan harh chhuak deuh a, in rawng in zuk bawl dan engtin nge hun in zuk hman dan thin kha lo zawhna chang chu ka lo hre chiah lovin kan hria a, enge i kar tluanin rawng in bawl nge i weekend ah te in chawl ve em tih te kha in rawng bawl dan thin in hun zuk hman dan tlangpui kha min han sawi sak ve leh hnuhnawh ula tiraw. Kan sawi hmasa leh mai ang. An keimahni bikah chuan Evangelist, Child Evangelist kan nih vang hianin ih Sunday School naupang leh School naupang leh Coaching naupang hi ih kan kawp vek a. Ih thawh tan ni atanga inrinni hi school kan kal a, zing dar sarih atanga dar 12 a chang chuan khua lum deuh chuan ih khulai DM kan tia Education lama kan hotu Chumi chuan khua lum nasat chuan dar 11 thleng te hei naupang a khaw lum dan a zirin kha kha chu kan in adjust a. Ih chutah chuanin ah zingah school kan kal a, tlai lampangah coaching class kan pe a. Chuan ah chumi zawhah a remchan dan a zirin ih Sunday school naupang te ih Prabhu Bhoj kan tia Lalpa zanriah sak ramin khulaiah chuan thla tin kan nei a, henglai Mizoram ang ai chuan kan nei ngun deuh a. Ah chutah chuanin ah hei An thil perform tur te, ih Pathian fak zai te, lam te khatiang ang chi an tih tur kha kan zirpui bawk thin a. Chu chu thawh tan ni atanga zir tawp ni hi kan hun hman dan a nia. Chuan ah inrinni bikah chuanin ah zingah school kan kal a, school kan bang chiah fasting a nia. Khawlaiah chuan ah kan mission hian dan a nei a, inrinni dar 11 atang hian fasting kan tan thin a. Tah chuan kan thu ve nghal a, chuan chumi zawhah naupang ho visit in kan tlan chhuak leh nghal thin a ni. Thingpui te kan han in zawk zawk a, ah tui te ah a chang chuan mithai te kan han in zawk zawk a, tah chuanin chumi zawhah chuan visit in kan chhuak leh a, inrinni leh thawhtanni hi kan ah buai zual a, thawhtanni ah chuan ah zing school kal a nia, chumi zawhah tlai lampang coaching, chumi zawh thalai inkhawm. Heng laia Mizoram ang a la a, hei thalai kan inkhawm ang hian kan inkhawm ve thin a, amaherawhchu khulaiah chuanin hei biakinah kan inkhawm lem lo a, ih a remchan dan angin inkhawm inkhawmna in bik hi sawm kan nei a, ih thalai bik chutah chuan an inah kan va inkhawm pui a, chuan ih khatah khan hei kan thalai member te chauh khan awm lo ta, a bul hnai vela kan member awm te. Tin nu leh pa te tikhan an rawn kal khawm a, a hlawk em em a. Ah chutiang ang chuanin ah ah thawhtan ni ah chuan hun kan hmang a, chuan chawlhni bikah chuan ah Sunday school a hranin kan nei a, Sunday school kan neih zawhah ah henglai angin chawhnu inkhawm a awm lo mai erawh chu hulaiah chuan inkhawm a rei a, darkar li dawn te khatiang ang kha kan inkhawm thin a, chawhnu hi kan kep vek a. Chuan tlai lampangah Mizo Fellowship kan tia ih khawlaiah hei Varanasi hmuna Thlarau Thianghlim a thlen ve theihna turin Thlarau Thianghlim kan dil thin a. Tah chuan kan awmna hmun station theuhah ih Mizo te khu ih tawngtai rualna kan nei thin a. Tah chuanin hei heng laia Sunday School zirlai puitling Sunday School zirlai te kan zir a, sawi ho tur te kan sawi ho a, sharing te tikhan kan nei ve thin a. Tiang chuan kan hun hman dan tlangpui chu ni mai e. Kimkimi min han sawi sak ve leh nghal la. Aw, kan hun hman dan kha chu inang tlangpui a, mahsela a danglam tlem tlem awm a, chungte chu ka rawn sawi ang a. Thawhṭan kha chu kan mission ina chawlh kan mission chawlh a nih hrim hrim avangin kan chawl tawp a keini lamah chuan mahsela zan hunah hianin thawktute khulai quarter a awm ho te tawngtai inpawl hona hun kan hmang thin a tichuan thawh leh ni atanga zir tawp ni thleng hian house church kan ti a in inkhawm theihna khami kha 33 kan nei a nitinin a chhawkin kan kal thin a tichuan zan lam chhuak pawl an awm bawk a zan lamah hian house church hi 31 kan nei bawk a. Tikhan zan lam chhuak ten an va inkhawm thin bawk a, tichuan keini hi naupang lama mawhphurhna chang te kan nih vangin tlai lam house church kal zawhah hian dar thum atanga dar nga thlengin hun kan hmang thin a, thawh leh ni atanga inrinni tlai thlengin. Tichuan inrinni ah hianin fasting kan nei a, dar 11 atanga hun tiam chin awm lovin tikhan hun kan hmang a, Bible zirna hun te leh tawngtai rualna hun te hmangin tikhan hun kan hmang thin a. Tichuan Pathian ni ah hianin inkhawmna hun kan hmang a, inkhawm ban lamah hianin Mizo fellowship kan nei a, tikhan Mizo bik ho inpawl hona hun kan nei leh thin a ni. Umm ni chu in hah dawn hle in kan ring a khuti lai khawlum lutuk karah nula Rintei phei chuan in beisei ka a lum a lum kan ring lutuk a mahse kan rin aiin a lo lum a tia a lum hle in kan ring a chutmi karah chuanin thahnem ngai takin Pathian tan rawng in han bawl a A ropui ka ti hle mai a, tichuanin kan zawh leh duh cheu chu sawi hreh lo ula, i enge Pathian tana rawngbâwl tura in inpek hnua in thil tawn hrehawm in tih lai ber kha min han sawi sak ula, nula rintein min han ṭan sak leh se la tiraw? Ahh Pathian khawngaihna zar hrehawm tih em em hi ka nei lo chhan chu ah rawngbâwlna avang hianin i rawngbâwlna aia thlan tur hi thil dang hi awmin ka hre lo a, i Enge hei thil tha tam tak a awm a, ih thil ropui tam tak pawh a awm a, mahse Pathian rawngbâwl aia hlu hi a awm lo. Chuvang chuan ah chutianga hrehawm tih engmah han enge Pathian avanga han tawrh emaw hrehawm tih emaw engmah ka nei lo. Pathianina a khawngaihna avanga hei rawngbâwl min phalsak hi ah tlem te kan lo tih ve theih pawh hi a hlu lutuk a, kan phak loh kan phu vang a ni lo a. Chuvang chuanin rawngbawlna aia ropui leh englo hi enge ka nei lo a, chuan i rawngbawlna ka thlang hi ka inchhir lo bawk. Umm ani Kim Kimi nge harsa han tih deuh te in enge khatiang chi kha i nei em han hnual ruih chang te. Keimah bikah pawh Pathian khawngaihna zarah chung chu ka nei hran lo va, helaiah kan prayer network te bakah Kohhran hote tawngtai puina kan dawng nasa em em a, chumi an tawngtaina te kal tlang chuan Pathianin min humhim em em a, khulai pawh khawlum tak karah leh eitur kan nei loh deuh chang pawhin harsatna leh hrehawmna karah pawh enge lawm takin Pathian khawngaih rawngbâwl hnain kan thawk ve zel a ni. A lawmawm hle mai. Tichuanin in testimony eng emaw ni tal han hriat ka chak a, a eng chungchang thu-ah pawh ni sela, in rawngbawlna emaw enge nula in la nia enge sawi awm a ni em chu ka hre lo a, in ngaihzo ten an then phah chauh em tih te pawh kha hriat a chak awm a, in thlahrung miah loin in testimony pahnih pawh ni se a pawi lo a, ih min han sawi sak teh u a tu maw Rintei changin aw nula Rintei changin sawi lo awi lo ti ang. Umm a then phah lo e. Thil dangah pawh. Umm thil dang kan sawi daih teng khatiang ang lampang kha chu hei then phah rawngbawlna avang chuan min then phah lo mahse a then te chu kan inthen ve tho a. Ih chuanin a thil dang daih ka sawi duh chu ka testimony ih kan chhuk tirh hianin a. 2014 a chhuk thla kan nia ih hei kan khawlaia kan director leh kan pastor ni bawk Rev S Lalkhuma te inah hian ka thleng a thla hnih chhung ka awm a chutah chuanin ah englo hei ah kan han awm hrang ve ni thla hnih hnuah khan an in atang khan kan in dang ve a in nuam tak mai room nuam tak mai min lo hauh sak a kan thlen thlak hma atangin. Ah chutah chuanin hei hmeichhia te chu mipa ang kan lo ni lo a, ih inchhung mipa te chuan inchhung thil pawh an mamawh chauh an lei a, amaherawhchu hmeichhia chuan hei kan mamawh bak kan lei thin hi. Khangah khanin hei mess tur ang kha a hrangin ka dah ve a ni. Kan thawhpui te ho khanin ih kg sarih thla khat chhungin kan ei an tia tah chuan thla khat chhungin khami daih ve turah khan ka inngai a ni. Amaherawh chu hei headquarters ah khulaiah chuanin nitin tawngtai te kan awm thin a, kan in duty chhawk thin a ni thawktu ho hi. Chutah chuan hei kan thawhpui te thingtlang atanga rawn kal ang chi ang khan Chaw min lo chhung kep rawh an ti a, khatiang ah khan hei kg sarih chiah chiah kha ka lo lei chiah, a bak kha chawhmeh man tur chiah, a bak kha chu hei inchhung thil mamawh kha hmeichhia chu kan lo duh bawk sia, ka lo lei nasa lutuk kha ih tah chuanin buhfai kha ka tla dawn lo ta nih chu. Chutah chuan thil mak deuh mai chu ah eng nge chhuan nga nge chhuan ruk ka hre chiang tawh lo chutiang vel chu chuan ka daih lo a ni. Tah chuanin khulai hmuna eng nge kan thawhpui tena coaching class kan thawh hma atanga an lo hrual tawh Subham Tiwari kan tia ih Pandit hnam atanga ka hriat sual loh chuan baptisma chang hmasa ber a ni maithei a, coaching class atanga kan naupang a ni a. Tunah phei chuanin eng nge hna tha tak neiin ih hna zawm tak neiin tunah hian a awm mek a, a hman phawt a nih chuanin inkhawm te hi la rawn thlah lo a ni. Chumi birthday ah chuan chumi tum chuanin min sawm hlauh mai a chu chhuan nga chhuan ruk vel nghei tur chu ih tah chuanin kan va ei chaw kan kha kan va ei a kan ei bang kha a tam lutuk a a nu hianin ih tiffin hei chhawng thum te ang hian steel ah tiffin tiang ang te hianin ih in ei tlem em em a bang a tam bawk sia hawn rawh un tia khawnglai chuan hei ih tiang a bang hi chuan in hawn tir thin a ni chu chu an mahni na an tih dan hrim hrim a ni thin a chungah chuanin hei khami tiffin ah chhawng thum bakah khan papawr te puri te hei chi hrang hrang ih salad khatiang ang kha ih polythene in min fun haw tir bawk a ni chu chuan chumi chu ih ah. Ka ring ta ngat ngat a, hei chaw kha ka chhum zauh zauh bawk a, chaw nen tikhan ka mix a, chuan thla an thar leh meuh kha chuanin lawmman kan kan han hmuh leh meuh kha chuanin no thumin a chuang a ni. Ih chumi ka sawi chhuah duhna chhan chu khang hun lai khan hei ka ngaihtuah let pawh hian kha ih pawisa nei chuang bawk si lo, mahse khami thla khat daih tur lawmman lak hma daih bawk si lo, ih rilru hahna chang kha ka hre miah lo a ni. Amaherawh chu. Ih, Pathian hi chu a hun tak a che thin, mang an laia tanpui var tu hnai reng a nih zia kha a lang chiang lutuk a, ah chutah pawh chuanin chu no chhuan nga vel nghei tur kha chhuan thum chuangin ih eng nge chhuan thum la nei khawpin Pathianin tikhan hei tui taka thil ei thei tho siin min siam a, khang te kha ka ngaihtuah let thin a tun hnuah hian ih a ropui ka tia a, khang hun lai khan. Lo ngaihtuah let ngaihna kha ka hre lo hrim hrim. Chuanin ah chumi tum chuanin ih lawmman kan lak dawn zanah hianin ih englo ka account kha kan check a sangkhat hi lo awm ringawt bawk a. Chuanin hei kan hotu nu Pi Sangte hnenah hian ka sawi bawk a. Ka englo ah hian ka account ah hian sangkhat a rawn lut ringawt a khawi atang nge luh pawh ka hre si lo a tia khang hun lai khanin hei Gpay te kan khawih lem lo ta ih Khawi atanga rawn luh nge kha lut nge khatiang en let na chang a ka lo hre lo hrim hrim a, ah tun thleng hian khawi atanga rawn lut nge ka la hre lo a, ih khang zawng zawng ah khan hei Pathian hi a intum chawp a, a rin tlak a, a mite a a rawngbâwl tute ih vawikhat chaw kan nghei pawh hi a phal lo a ni. Kha kha eng nge keimah nunah chuan ih a ropui ka tia chu chu hei kan share ve duh a nih chu. Nula Kimkimi khan tam deuh min han share se tura. Pahnih kan share anga ka rawn bawl ve tawhna tawi te atangin damlo kan enkawlna atangin kan veng chhung khu la thingtlang ve deuh mai nia damdawi inpanna te pawh a hla a damdawi leina te pawh a hla a chumi nih vang chuan khulaiah pawh khuanin ih damdawi te kan kawl a tikhan kan ringtute a bikin ringlo te pawh an ni tho a damdawi te pawh min rawn dil lawp lawp hi an awm thin a. Chumi zingah chuanin nikum lam khan kan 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 rawngbawlpui te zinga mi an Jew-i kan ti a, ih puanthui zirtirtu a awm mek a ni a, ih ani hi a nu dam lohna avang khan hun rei tak kha a chawl a, tichuan a nu a nu dam lo chu kan tura kan va kal chuan a nu dinhmun chu lo tha lo em em a, thiam ang tawk tawkin a test result te kan han en chuan. Thawhah benvawn a nei a, tichuan natna hrang hrang te pawhin a tlak buak bawk a. Doctor te pawhin tihngaihna viau an hre tawh lo a nih hmel a, in lama keimahni lo hmuh thiam dan phei chuanin in lamah hetia kal a kal hun nghah tir tawp kha an tum a nih hmel e kan ti a, chhan chu anmahni in inenkawlna tur sum leh pai an neih tawh lo vang khan damdawi in lama inenkawlna tur an nei tawh lo a, a dinhmun en reng reng kha chuan ICU a awm reng tawh tur dinhmun kha a ni a, tichuan. Anmahniin anmahni chuan tanpuina te min ngenin theih tawk a enkawl ve tur khan min beisei em em a, rawngbawlpui te kan kan an lo nihna nen khan tikhan kan damdawi neih ang ang te a mamawh tur ang te khatiang te hmang chhuakin chung bakah chuan kan kohhran pawisa tlem te kan neih chumi atang te thleng chuan leh mimalina kan neih ang tawk tawk te khawnkhawmin khatiang khan kan tanpui a. Tichuan keimah thiamna mai pawn a daih loh avangin Mizoram lamah kan doctor hmelhriat te khang te kan rawn bia a, tichuan an nin min rawn tanpui zel a, tichuan kan theih ang angin hmun eng emaw chen kha chu kan in enkawl ve a, hma chu a sawn em em hran lo a, mahsela hniam lam chu a pan bik chuang lo va, tichuan zan khat chu va riah pui kha kan rilru ah a awm a, ka rawngbawlpui pakhat nula tho nen hian kan va riah pui a, tichuan chumi zan chuan. Enge a BP te, pulse te khatiang neuh neuh a check na tur kan neih ve ang ang khanin ih zan khuain ka vil a, keimah phei chu ka mu thei miah lo a, chumi zana ih enge an chhungkua Pathian thlamuanna lo thleng ka ti mai, khami kha ih an chhungkua khan khatiang chat thla tawh lek lek chu inmutsan te pawh har viauin ka ring a, mihring lam atang chuan mahni ah pawh lo inchan ta ila harsa viau dawn a, chumi karah chuanin. Keini kan awm avang khan thlamuang takin an chhungkuain tui taka an mu bawrh bawrh ka hmuh khan ka thinlung a khawih em em a, kei chu mu hman ka ni lo, mu thei ka ni lo tih kha ka thinlung ah a awm tawp a. Chuvang chuan zankhuain a bulah thuin ka vil ta a. Tichuan zingah inthlak turin tikhan kan hawsan a, kan va let leh lamah chuan dinhmun a lo tha lo va, khawsik te pawh a lo sang em em a, na chhawngna te kan han khai zung zung a. Chutih lai mek chuan a kutah ka zuk chelh a, a kut te kan zuk en khan Ka chelh lai mek chuan thlamuang deuh te hian amah hi a chawl a, ih khami a khami kan rawngbawlna tlawm te a Lalpan an chhungkua khatiang thlamuanna leh ih rinna keimahnia an nghah nasat zia ka hmuh khanin ih a lawmawm ka ti em em a, ih chu mai bakah anmahni chhungkua pawh tun thleng hian Pathianin hna a thawk zui niin ka hria a, an chhungkua inkhawm ngai lem lo te pawhin ih biakin an rawn rah phah bawk a tun thleng hian chumi bakah chuan pakhat kan sawi leh ang a ih kan veng chhungah tho a ni a nikhat chu house church kan va kalna ah hian ih khuma lo mu reng patling pakhat hi kan va hmu a na tuarin a lo rum tlawk tlawk mai a luna luna nasa tak a lo nei a tichuan a chhungte chuan an lo kil thap mai a ani pawh chu a chanchin te kan han zawt a inentirna lehkha te kan han en a ani pawh a kal lam te a tha tawh lo em em a, thin tha lo te leh a thisen tlak chhamna te kha a lo nasa em em a. Tichuan ani pawh kha han en mai kha chuanin damdawiin a awm ngai ngawih ngawih dinhmunah a ding a, dinhmun kha a tha lo hle a ni. Tichuan chumi ah chuanin ih keini chuan tih theih kan nei lo, thil dang pek theih pawh kan nei lo a, mahsela ih tawngtaina hun hi inhmang phawt teh ang kan ti a. Tichuan kan han tawngtai ta, kan tawngtai pawh tui em em a. Mittui nen hun kan hmang a, tichuan kan tawngtai zawhah ih eng nge a tul a tul a awm chuanin amah amah eng emaw harsatna te na zual lai te awm chuan min lo be mai turin kan hrilh a, chumi ah pawh chuanin call balance tak ngial pawh an lo nei lo va, in enkawlna tur an neih loh piah lamah ei leh in tur tak ngial pawh an nei tawh lo a ni tih thu te min han hrilh leh zel a. Kan thinlung a khawih em em a, chutih rual chuanin kan neih te kan han ngaihtuah a, kan tan pawh tih theih em em kha kan nei hran lo va. Chumi ni vang chuan kan haw ila, kan rawngbawlpui te hi hrilh phawt ang kan ti a, tichuan kan haw a, kan rawngbawlpui te nen pawh a hnuah zanah kan va kal ho leh a, thusawina hun te leh tawngtaina hun te kan hmang a, tichuan kan kohhran pawisa atangin eng nge kanna te kan han pe ve leh bawk a, tichuan. Chumi ah chuanin ih nichinah khan sawi hmai a, a luna bakah khanin a hnar atangin a khat tawkin thisen hi chhuak reng a an ti a, ni khatah hian chawhtawlh te khat hi chu chhuak ang an ti a, chutiang khawp chuan thisen a chhuak nasa a ni. Tichuan khami kan tawngtai hnu atang khan chu thisen chhuak leh a luna te chu a dam hmak thu min lo hrilh bawk a, an lawm ve em em a. Tichuan amah a chhungte chu ringtu an ni a, a then chu baptisma chang tawh te pawh an ni a, pa ber erawh chu ringtu a ni lova. Biakin lam pawh rawn ngaihtuah em em lo a nia. Ani kha kan awm loh hnua lo sawi leh danah chuanin inkhawm ve a chak thu te, biakina Pathian fak leh chawimawi te chak ve thu te khang te kha a chhungte bulah lo sawi ve a. Tichuan chumi hnu ni khat kan va kal leh chu lo vung vak a, doctor te helam Mizoram lam kan rawn zawh leh chuanin damdawiinah rang lama phur tur a ni tih min rawn hrilh a, tichuan ih eng em em mah pawh nei chuang lo chuan sorkar damdawi inah chuan kan va phur phei ve rawi a, tichuan doctor te pawhin hmun lian damdawi in lian zawkin pan a ngai ang helaiah chuan kan in enkawl thei lo ni lo ti a, tichuan thisen test ngai te min han pe a, in lamah kan in phur phei leh a, chuan thisen test tura koh tur kha kan han hmu hlauh a, tichuan ani a rawn kal a thisen kan test a, chuan thisen result a lo chhuah khan. Kan beisei ai, kan rin ang ai khan a lo tam a, ih anmahniin engmah nei an neih tawh bawk si lo, kei kha a awm ber ka nih vang khan ih khami ka pek dawn kha chuan ka neih zawng zawng kha ka pek a ngai dawn tih ka hria. Thla kha a la tawp bawk si lo a, ka rilru hah viau rual khanin ih kan pe ve phawt a, tichuan. Chuta Pathian hnathawh ropui deuh mai lo lang chu a tuk zingah khan ih phone call ka dawng a, ka nu hnen atangin tichuan ih a thiannu hnen atangin ka rawngbawlna support na tur atan ka hman chawp tur min rawn pek thu kha min rawn hrilh a, tichuan ih ka pawisa dawn zat a chu kan en chiah chuan a hmahnia ka hman chhuah zat ang chiah chiah kha ih rul let lehin ka awm nghal a, chumi ah chuan Pathian hian a rawngbawltute hi min ensan ngai lova kan tlak chham hi phal ngai lova ih min ngaihtuah em em thin a ni tih kha ka sawi theih tawk ni rawh se. A lawmawm hle mai a ngaihnawm a, ih a nih chuanin enge in rawngbawlna in a mamawh tam takin neih kan ring a, khuti laiah ih inawmna te chu a la thingtlang bawk a, thingtlang han tih lah a la changkang lutuk lo bawk a, ih in mamawh enge min thlirtute pawna an lo ih hriat ve reng reng atan enge mamawh zualpui tak tak in neih te pawh kan ring a, ih khang ang te kha min han sawi sak ula, nula Rintei changin chan leh mai ang a. Nia upa zawk nih na lai kan sawi hmasa zel ang a, ih khulaiah chuan hei ah nichina ka sawi ang khan school lampanga hnathawk kan nia ih hei school tih chuanin mamawh tam tak kan lo nei a ni, ken tal tel tam tak an a nei a. Chutah chuanin ih kan hotute pawh hian min ngaihtuah em em a, hei kan mamawh kan sawi reng reng a hi chu a theih phawt a nih chuanin ih min ngaihtuah sak hin tum thin a ni. Ih chutah chuanin hei school chuan mamawh kan lo nei tam a, ih naupang te pawh Pathian khawngaihna zarah te hian kan pung chho ve zel a, ih tunah khuanin a tira ih dawhkan leh thutthleng kan neih khuan min daih tawh lo a ni. A chhan chu sanghnih 16 atanga hawng tan kan ni a. Ih ih englo chair kan lei te a then chu tikhan a lo mawih ve ta naupang thut nana kan han lei te ih dawhkan khu kan indaih tawh lo a ih khu hemi dawhkan hi ih nei thei lang chuan naupang tam leh zual te pawh kan neih theih kan inbeisei a ih puan thui zir te nen a chang chuanin kan han inṭawm nawk nawk chang te a awm a. Ih kan hun te tikhan a inkal thelhin ih anni devotion kan hman lai in ah kan hman laiin an nin lo chawl a, ih devotion kan zo a an nin hna an rawn tan ve leh a, khatiang khan room te pawh kan inṭawm chang a awm a, ih khut chutah chuanin thutthleng hi kan mamawh a, tin hei ah kindergarten kan tia naupang te ho chu ih tian school an rawn kal a ni, an tlei nan khanin toys te khatiang kha. Ih kan kan lo pek a ngai thin a ni. A chhan chu ih hei nu leh pa kalsan ngai lo te ih khatiang ang nu leh pa te hnen atanga han lak kha chu a chang chuan an harsa em em a, nuam an tih zawnga an ih thil kan lo tih ve kha a ngai thin a. Chungah chuan kan mamawh tam tak Pathianin min pe tawh a, ah amaherawh chu tuna kan la mamawh chu toys leina tur khu an rawn kal a ih hei school nuam an ti a. Ih school a tlei tak an awm theihna tur khu a a lian hei class two te khatiang ang ho tan kha chuan a ngai lem lo a ih class two te class one chin khu chu an changkang a amaherawh chu LKG UKG kan tih ho tan khuan chung chu kan la mamawh em em a tunah hianin ah ih Pathian hnenah pawh kan dil mek a ah kan mamawh tam tak min pe a min pe zel ang tih kan ring a ah tin ah Sunday school lampangah khuan han sawi leh ta ila tunah hianin. Naupang sawmruk vel atanga 70 vel bawr hi kan tam chang chuan kan nia, a chang chuan chutiang kan cross chang chu a awm bawk a. Khutah khuanin ih Mamawh tam tak kan neih rualin hei thawhlawm thawhlawm khawnna ang chi khang ang chi te kha ih kan mamawh a ih kan nei tho rualin kan neih khu ih a hman tlak lutuk tawh lo a khawng ang chi te te ang te khu ih Sunday school lampang ah chuan ni se chuan coaching lampang angah chuan mamawh kan neih rualin ih chutiang anga tunah chuan hman mai tur ang chi chu kan nei hran lo. Ih toys leina tur leh chu chumi dawhkan kan indaih loh phuhru tur leh ih thawhlawm khawnna chu tun atan chuan kan mamawh zual deuh chu a ni. Nula kim kim e. Aw nichinah ka sawi tak ang khanin keini pawh kumin lamah coaching class te kan han tan chho ve a, tun dinhmunah hianin thutthleng leh dawhkan te naupang han thutna tur te leh an dawhkan hman tur te tlem te bak neih kan nei lo a, naupang kan neih Kan Pathian khawngaihna zarah naupang kan nei thahnem si a, ih chhuatah pher phahin tikhan naupang te class kan lakpui mai thin a, khami nih vang khanin headquarter lamah te pawh kan thlen a, khu lamah Varanasi lamah tichuan ka pu khanin Child Evangelism lamah pawisa tlem zawng kan la nei lo a mi hmang ang u a ti a, tichuan rinna nen dawhkan leh thutthleng te pawh order mek a ni a, a man te pawh la pek lo a ni a, chumi te pawh chu Pathianin min ngaihtuah sak zel ang tih kan ring a, chu mai bakah chuanin keimah mimal bikina ih ka aw ruk ve em em mahse ka sawi ngai si loh kha han tarlan ka duh bawk a, kan Katesar area ah khuanin ih biak biak in hnungah khuan in sak mek a ni a, choka leh puanṭhui zirna room tur sak mek a ni a, tuna ka sawi tak coaching class leh puanṭhui zirna hi inchung sangah nei thin a ni a, ih rangva khawr chawp a ni a, a sa em em a, khawlum pawh khu in pawn daiah zan dai zan lamah te pawh a la sa em em a, chutiang a nih lai mekin rangva khawr hnuaiah chuan a sa em em a ni, khami hria khanin kan hotute lam pawhin in min sak sak mek a, min ngaihtuah sak mek a. Chumi ah chuanin aw rangva hnuaiah kan zirpui thin a, ih fan hi pakhat kan nei a, chumi chu naupang ten hre awm ang an ti ang tih hlau hian naupang lam kan hawi tir a, keini pawh tui zawih zawihin tichuan class kan la thin a ni. Naupang thenkhat te pawn fan an inchu a tikhan a buaithlak em em a, ih khami te pawh kha tul angin Pathianin min ngaihtuah sak zel ang tih kan ring a, chu mai bakah keimah mimal duhna ka tia kha ka la sawi lo a, ih medical lamah hian hei hma kan la chho mek a, ih rawngbawlna te duh angin an la zau thei lo a, ih damlo thenkhat te an ina jeep va khai sak ngai te chiu ngai te an awm thin a, an in hi harsa te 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 an ni vang hian intlawm te te ih te a ni ve a, ih a chep em em a buaithlak a. In in Didi in in lamah kan ti mai dawn a mi te pawn ti thin a, ih mahse la keini in hmun hma tha kan lo nei bik lo a, ih khami ah khan ih chu ka lo aw ruk ve em em a chu damlo khum ih hei damdawiin a kan hman ang a hi hemi pakhat leh jeep stand tal hi chu nei ve ila aw tiin ka thinlung ka thinlung ah a awm ve reng thin a chu chu ka la sawi ngam miah lo nia chu pawh chu kan tar lang tel duh bawk a ni. Umm a lo awm hle mai ih sawi tur tam tak a awm a. Enge rawngbawlna chungchang han sawi dawn hi chuanin enge sawi zawh tak tak hi awm thei lo marawh chu ih hun te kan lo duh tawk dawn tawng a, khami ka zawh bakah chauh khan nangmahnin vei zawng in neih kan ring a, tin enge missionary hna ih rawngbawlna han ti la hna ang chi te pawh aniang a, ih theihtawpin in lo chhuah tawh thin a, in chhuanawm em em a. I kan thalaipui te rawngbawlna lamah hei aia nasa zawka la kal leh tur hianin in midang te pawh han fuih te pawh in duh kan ring a, khami chumi fuihna bakah chuanin enge in rawngbawlna hrim hrim a ni emaw khatiang sawi duh in neih kha chuanin min han sawi sak ula tichuanin kan duh tawk dawn nia aw nula Rintei changin sawi leh mai ang. Umm vei zawng chu tam tak a awm a, amaherawhchu chu zanah hian pakhat kan tarlan duh chu hei kan hria anga englo Marka bung 16 ah khan kan hmu a, khawvel zawng zawngah kala thil siam zawng zawng hnena chanchin tha hril turin Pathian thupek kan hmu a ni. Chuanin chutah chuanin ih enge Kristian te hianin Kohhran hnapui ber chu chanchin tha hril a ni a, chuvang chuan Kohhran te hian tih tur tam tak kan nei a ni. Hei nu leh pa tan chuan inchhungah te mawhphurhna an nei a, ih fate enkawl a ni a. Chungah chuanin ih han chhuah te a chhuak zawng a awm kha chu a har em em a ni. Ih kan hria ang a, hei kan Synod ngei te pawn chanchin tha hrilh a ngaih pawimawh zia chu kan hria a. Chutah chuanin ih thawk chhuak thei tur chu naupang ten an thawk chhuak thei lo, nu leh pa te pawn an thawk chhuak thei lo, thawk chhuak thei chu thalai te kan ni. Chutah chuanin ih thalai te helai hmunah lehlamah chuanin hei rawngbawlna pawimawh tak tak chelh te kan ni a, then chu amaherawh chu ih Helai hmunah hei Mizoramah hi chuanin ih rawngbawlna thawk tur hi kan tamin ka hria. Ih India ram ang pawn han chhut ta ila India ram population ih Kristian a hei Kristian percentage hi a la hniam em em a ni. Ih tunah hian eng engzat chiah nge kan dinhmun hi ka hre chiah lo a. Ih a hnuhnung ber ka hriatah kha chuanin a nine point something ang vel khatiang ang chauh kha kan ni a ni. Amaherawh chu chu chumi ni vang chuanin ih Pathian tana thawk chhuak tur thalai thawk chhuak thei hi kan mamawh em em a, ih buh buh lak tur hi a tam si a, khulai hmunah pawh ih keini ang tak ngial pawn thawh sen loh kan nei a ni. Ah zanah pawh hian sawi tur tam tak kan nei mahse hunin min daih dawn lo a, ih chuvang chuanin ka thalai puite kan challenge zuah a. Ih kan that lai kan vang lai hi Pathian tan Pathian rawngbâwl nan ih ram thimah thlarau bo ten ih chhandam nan chan theihna turin chhandamna lawnga an chuan ve theihna turin vawiinni ah hian ke i pen chhuak ang u ih thlarau bo tam tak an awm a heng hi Pathian a chhandam ve vek si a chuvang chuanin thawktu te hi kan la indaih lo a ni thawktu te hi kan tlem em em a khulai hmunah pawh thawh sen lo a awm tin state dangah te ram dangah pawh thawh sen lo a awm. Chuvang chuan Mizo thalai te hi hemi chanchin tha hrilhna kawngah hian i har ila, ih helai hmuna kohhrana kan rawngbawlna chu ti tur tawk chu an awm ang. Amaherawh chu ih a chhuak zawng hian ke i pen ang u ih hei keini te pawh tiang hian kan thawk a, amaherawh chu keini aia thawk sawt zawk tur leh thawk hlawk zawk tur ih khung laiah pawh tangkai tur tam tak hi ih kan inphum ruin ka hria. Chung zawng zawngah chuanin ih nasa zawka he India ramah te ih Isua thlen in a vang kan tihna hi rei tawh lutuk a, chuvang chuan Isua thlen in a van lohna tur hian Mizo thalai te hi harh thar ila ih chanchin tha hrilna kawngah hian kawng hi i zawh ang u ih chu chu a pawimawh em em a, ih kan ram kan hnam kan kohhran kan chhungkua kan damna tur chuan chu chu a pawimawh em em a ni. Tin hla thu ah kan hria a ih Lalpa. Lalpa hna thawh Lalpa ina a ngaih pawimawh ber chu chanchin tha hril a ni tih kan hrih kan hria. Chuvang chuan Lalpana a ngaih pawimawh hna hi i thawk ila chutah chuanin keimahni pawn damna kan chang ang a, kan kohhran kan khawtlang kan hnam pawh hian Pathian malsawmna kan dawnna tur kawng niin ka hria. Chuvang chuan thahnem ngai takin kan sawm duh a ni ka thalaipui te ih chanchin tha hrilna kawng Hemi ram ram thim a pen chhuah kawngah hianin ṭan i la thar ang u tih kha kan chah ve duh nih chu. Nula kim kim e. Kan chah ve, keipawhin a kan chah ve duh a chu kan nun, kan hna, eng hna pawh thawk ila te ber atanga lian ber thlengin kan rawngbawlna chung zawng zawng te chu lal hnathawktu te vek kan ni a. Chuvangin Kan hnathawh apiang te hi lal hna kan ngaih a, kan pawm chuan hna hahthlak a awm ngai lo va, hna hreawm a awm ngai lo va. Chuvangin eng pawh hi Pathian rawngbâwl hnathawktute kan nih, hna thawktute vek kan nih tih kan inhriat thar hi pawimawhin ka hria a. Chu mai bakah Pathian thinlung hmutu pawmpui tlak leh a hriatpui tlaka kan rawngbâwl hna te kan thawh chuan kan rawngbâwl sak keimahni, kan chhungkua, kan ram leh hnam, kan kohhran, kan khawtlang, tan taksa rilru leh thlarau damna kan thlen thei dawn a, tichuan Pathian ram zauh zel tur atan pawh a pawimawh viauin ka hria a, chu mai baka kan sawi leh duh chu ih chanchin tha hril hi Lalpan kan kau a a nghah a ni a, chuvangin theihtawpa chanchin tha hril a, a pen chhuak zawng emaw mahni awm hmun atang emaw a ih rawngbâwl hna kan thawh hi kan chanpual kan mawhphurhna a ni a, chuvangin ih chu chanchin tha hril hna chu kan zavai a kan thawh tlan hi a pawimawh ka ti a, kan thawhna kawngah ih kawng harsa leh kawng hrehawm te pawh awm mah se, kawng rual rem lo lai te pawh awm mah se. A chhe lai siam tha tu, mi awmna tura kawngte siam tha tu nih tum theuh ang u. A lawmawm hle mai nula Kimkimi leh nula Rintei in rawngbâwl zelna tura duhsakna kan hlan cheu a, heng tun hunah hun hlu tak in hun enge chep tak karah tilai hmunah min lo telpui a, tin in rawngbawlna chanchin ngaihnawm tak tak te min han ngaihthlak tir a, min han hrilh bawk a, kan lawm em em a, rawng in bawl leh zelna turah duhsakna kan hlan cheu aw, kan lawm e. Kan lawm e.